Ole hay in chu hay an trăm mun kan thava tia cái mạ trên bên chú an trăm mun ka thava ni mạ ni chuan in khor thak du khop maya mà se hay với nè chuan in thọ dọ te kan tuma viewer te khani lo comment ve ula an trăm te acha em a sẽ kan an trăm chu ni chuang lawa kan te an trăm mun ka thaw ni lo in hi mo khuwa kha chawhma lampang hanin a rawn tha lo lutuk a ruah a rawn sur a ni lo siam chuan in kan zo deih tawh tur nia ka zo deih tawh tur ania mase ruah a rawn sur khanin na ti sawt lo leh vek ta ni chuan kan thlaw a ti hian an trăm mun chu zau khawp mai he a nalh tawh bawk a ni nalh pawh maw hei mual vum huan ania mual vum tlang sihphir khua nia chuanin an huan neih hin na hi chu mual vum sihphir ram tho nia aw tlai lamah ni te chu rawn lang ve leh a hei ni te rawn sa ve leh a he lam te pawh hi nia hei helai chho hi zin an ka thlo zo a he lampang hi hei len thum ang vel ka nei kala nei ni chu maw vainah chuanin kan thlo zo tawh ang thlo zo tawh ngai a video ka siam lo ang ka ti zet na in ma se ril ruah lo lang leh thut a baka an trăm hi tha em a kan lo cover ve mai ni hi lo en sak ve leh theuh ula chuan comment te subscribe te no tih sak ve leh theuh ula khua po thiang tran tawh khawp mai he ta chak lampang hi kanu huan ania hei ani pawh ni ma kap ve mek a hei a chak hi maw hei a hnah eng hnim eng ho saw kanu huan ania tinah ani pawh in an trăm te thlai chi hrang te siam ve leh dawn nia cái bồn cái hoàn an trăm cái thể về tụa triak về trần mẹ cả
háo tắc rem khớp mày nhưng mà tê bốc xí bộ kiểu ngay bốc xí mà nhìn hiện là tê lứt tụ cả tiền ăn trong ống lẩu nó lại đều hết rồi thì nha chém cổng nha nên thì nha rít thu pop pop đi là thấy không lum lé mày à vợ su lo anh đi rồi chua ta cả chua làm lum về lại tổ khóc này chẳng hông hi chả biết chưa không nè chẳng hông hi chả biết chưa cái này cột bò bà đủ khóc mày anh đủ tóc phát tăng hay cần thấu vật phát tăng ạ dỗ có đúng xí ạ cần đã phát tăng yêu lâu anh sạc lệ treo đòn nha lâu anh sạc lệ chuông cần lom lệ em đòn nè chú bye bye ule hay cột bài tôi game bye bye ule